Thlang an lo tlak dawn hian phun bung pui an phun a, hrilhlawk thu ro chhiahna phun bung zarin lei a then hunin la mang leng. Awle hei thlirtute chibai ule keini Mizo Tangrual Pawl MTP US Branch ten Tunah hian Khampat Bungpui humhalhtu Committee kan kawm dawn a, hei hruaitu zahawm tak tak te Mizo khawvel ah pawh hming nei ah mi chhuanawm tak tak te, mi bik tak tak te a mi mal mal pawha kawm tlak phu em em vek an ni a ka bula thu te hi. Hetiang zinga keini MTP USA Branch ten I kawmna hun kan nei thei hi an chungah kan lawm a, hun tha, hun duhawm tak min pe hi an chungah kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a. Tichuan tunah hian he Khampat Bungpui humhalhtu Committee a lo din tan dan atangin kan chumi hma chuan i Committee te i inhmelhriat tirna kan nei anga Committee Chairman Pu PC Biaksiaman Introduction, introduce na, inhmelhriat tirna han nei sela, kei aiin a sawi fiah thiam zawk ang a. Tunah hmasa berin Pu PC Biaksiama i lo sawm ang u. Awle, Khampat Bungpui Humhaltu Committee, Aizawl kan ni deuh va, kan kim chiah lo na a, a awm a te hi he vei lam atang hi hianin Pu Maringa F Vanlalringa a ni hi kan member rinawm tak a ni ti tawp mai ila Pu a dawt leh hian Pu Vanlawma Chhangte a ni a, tin an ni hi an ni pahnih hi midang te pawh kan nih tho bawk a, Khampat chhuak Aizawlah In leh lo te pawh nia a awm ngel nghet tawh an ni. Tin kei hi ni e, a hminga chairman kan ni a, a tir atang khan vawiin thleng hian kan hotute hianin chairman ah min la dah ngar ngar mai a, inthlak te pawh a tul ve tawh vei nen kan inthlak thei dawn tawh ang chu. Tichuan hei ka ding lama mi hi Pu Bi Lalthangliana Hei Mizo zingah chuan kan historian kan chhuan vawr tak mai hi a ni a, Khampat Bungpui chungchangah hian Mandalay University-a a thawh lai pawha thesis a lo ziahna behchhan hian kan kal thui khawp mai le kan Vice Chairman a ni a. Tichuanin kan Treasurer Pu Lalrambuatsaia Aizawl Post chanchinbu neitupa hi a ni a, ani hianin chanchinbu lamah te theihpa tawpa a lo theh darh thin a ni. Tin, Pu Si Laltanpuia Mosia Store a ni a, tichuanin ani hi vawiinah pawh hian an mahni inah hetiang hianin kan han inhmukhawm ve a ni e. Tin, a dawt leh hi Upa Muankima Khampata awm lai pawha Kohhran Upa ngat kha a ni a, tichuan kan committee ah mi viak tha takin a la awm zel a ni. Tin, hei vawiinah hian kan van nei a, khawchhak lamah nikum atang khan Sanghnih Sawmpariat atang khan committee Khampat Buangpui humhalhtu committee a lo ding thar a, a viak tha tak leh thahnem ngai taka sawt taka thawktu Pu Hranglian Khuma Umm a lo zin thlak lai a lo ni hlauh bawk a, chuvang chuanin i vawiinah hian ah ko kim ang reng takin kan thiante kim lo erawh chu awm ve thovin Pu Lalrammawia ngen te tih te, Zotea Pachuau tih te, Pu MC Lalrinthanga te, tin kan Secretary ah F Lalzuithanga te Tin, Pu CL Dinga tunah hian dam lo va, chung te chu kan ni a, kan tam vak lo nain kum sawm chuang chhung hetiang hian kan lo kalpui ve a ni e. A lawmawm hle mai, kan ngaihthlak tak ang khan kan committee member te hi, kan hruaitute hi mi chhuanawm tak tak, mi lar tak tak an ni a, hetianga mithiam rual an han in Tikhawma Khampat Bungpui humhalhna kawnga hma an han la tan hi a thlamuan thlak khawp mai a, ih Khampat Bungpui hi humhalh a lo tul hle mai a, umm kan ngaihtuah mai na atang chuan ih kan che tlai mah mah lawmawni tih tur khawpin ih Khampat Bungpui hi hun rei tak humhalh lovin a lo awm a, a zar te a lo tliak hman a, tunah chuan tun hmaa a mawi ang pawn a mawi ta lo a ni a, tiang hianin tunah hmalakna an han nei tan a, an nin tlai deuh tawh mah se sabin better late than never an ti a, tih miah loh tel ve miah loh ai chuan tlai pawh a tha zawk an lo ti ang deuh khan tun hnuah duh aiin kan che tlai mah mah lawm a ni tih tawh hnuah mithiam ten mifing ten an han ngaihtuah chhuak thar a, tiang hian humhalhna an han nei tan hi Mizo hnam tan a pawimawh a, a hlu em em a ni. Bungpui hi Khampat Bungpui hi hnam thil a ni a, Mizo zawng zawng te ta a ni a, Mizo hnam thil, Mizo hnam rohlu a ni a, he Bungpui hlu tak mai humhalhna chang kan hria a, humhalhna kan nei tan hi a lawmawm tak meuh meuh a ni. Chuvangin Khampat Bungpui humhalhtu te, hmalatu te, sul sutu hmasa te hi An chungah hianin kan lawm em em a ni. Mizo zawng zawng ten an chungah hian lawm tur kan ni. Nakin hnu thleng pawha anni ho hi chhinchhiah tlak leh kan za em em tur te ni hial te pawn a hriat a ni. Awle, tuna Khampat Bungpui humhalhtu committee a lo din tan dan atangin han inzawt tan ila. Tute pawn kan chhang bawrh bawrh ang a, tul an tih chuan anmahni atang pawn han sawi thui deuh tur te leh khatiang khanin an han inti bawrh bawrh ang a, zawh bik kan nei lo ang a, zawhna kan siam ang a, tiang khanin anmahnin a chhangtu tur awm leh a chhan dan tur hrehawm chi kha chu an inhre mai ang a. Aw. Aw. Awle, tunah chairman in sawi hmasa ber sela kan ti a ni chu. Awle, Sanghnih pasarih atangin he Bungpui Committee hi din a ni tawh a. Hei Pathian zarah khilaiah Tahan khawpuiah rawngbawla I ka han feh chhuah ve in ni khat min min va en pui a, ah mi tam takin an en a, an duh tawk an kalsan leh mai thin a, eng emaw ti takin i ah Bungpui dinna piah kham pang ti mai ang ko pang sang tak mai ka va kal khan Khampat luiin a ko pang kha a rawn nek suah suah a, ah a nek ral hiau hiau hi ka zu hmu a. Fur lai pawh ni lo, tha lai pawh hetiang a nih chuan fur khatah chuanin a nek hek hlawk ang a, fur tam a daih dawn lo a nih hi, Bungpui awmna hi a nek chhe thuai ang, a lei hi a timin chhe thuai ang tih hi ka rilru suang tuahna ah a lo lang a. Tichuan, ka rawngbawlna chanchin leh Bungpui ka va hmuh dan chanchin chhan a ngaihzia te, Aizawl Post chanchinbu-ah ka chhuah a, chumi chu hei a neitupa Pu Lalrambuatsaia hian a lo la thu tak khawp mai a, e chhan a ngai committee din ang tia committee din tura hma han la tu tak pawh hei vawiinah hian a awm remchang a, a la rawn sawi ve ang a. Keina Hma ka han lak tan tir chuan a hming a rawn bawl tu a kal ve thin si. Ka tu te ho pawhin ka pu hi a bungpui ringawt i buaipui a, bung huai ve ni hi te min ti fiam a. Amaherawh chu ka tih chhan ka vision ve ah chuan kan pi pu te sul hnu hlui ber kan hmuh theih tuna nung a lo la ding reng khi chanchin tha hmanga han hauh let leh a ni. Chuvangin tunah hianin kum 13 a hnu kum 13 chhungin hma kan la hi hmanni lawkah Bungpui kut te a lo thleng ta hial a, chuvangin a tirah ka vision kha A hlawhtling ta ka ngai a, Pathian leh ka thawhpui te chungah hian lawmthu sawi mawlh mawlh tur pawh ka nei a ni. Tunah hianin Pu Lalrambuasaia hianin a tira chanchinbu a lo chhuah a lo vawrh chhuak tu hi sawi ve turin kan sawm ang e. Kan ngaihthlak tawng khan Doctor PC Biaksiama rawngbawlin a han kal a, ih a lo hawng a, chanchin bua thuchhuah turin mi rawn pe a, chu Khampat Bungpui a va tlawh chanchin te mi rawn hrilh a, a thlalak kan en khan he enge Khampat luiin furah tui lo lian a, a sawh thla zel a, a zung Khampat Bungpui zung a lo lang ṭuak tawh mai a, reilo te ah a tlu mai thei anga tih kha Hi ka hmuh dan a nia, ka rilru khawih em em a, chuvang chuan ani hi ka phone ta lo leng teh ka ti a, lo leng a Pu Biaksiama hi committee din teng u a chhan dan i zawng teng u he tiin kan han ka rawt a, tichuan a ti awm mi kan han dap a, hei ka bula thu te ho hi kan thahnem ngaihpui tur he hnam thila min tuipui tur leh a chanchin lo hrechiang tu te an ni tiin kan han insawm khawm a, committee te kha kan han din ta a, Khampat Bungpui humhalh tu committee tiin Kan invuah a, hei bank account te kan hawng a, hmalak dan tur i rel ang kan ti a, sorkar lam te kan han dawr a, art and culture lam atang te pawhin tanpuina te min pe a, mimal thahnem ngai cheng nuai thum lai rawn thawh te pawh an awm a ni. An mimal hming sawi vek a rem lo mai thei a, sorkar atang te pawhin eng emaw a rem dan ang angin kawng min zawn sak a, kan Politician kan ram hruaitute pawhin tichuan kan han ti a, khi lamah committee nichin khan kan chairman khan a sawi tawhna a khami a sawi hma a mi kha a khampat bungpui a khampat khua bikah khan bungpui committee khi lama lo che tur kha i din ang kan ti a, chu chu an kan hotute an han zin a, an han din a, an ni kha thahnem ngai taka engmaw chen hma lo la tute An ni tih kha kan sawi ve leh duh a, eh tikhan mi rilruah a lo tlan na hle a, eh thawhlawm an rawn thaw ṭak ṭak a, Serchhip a MZP khawmpui phei chuan Bungpui pual khan umm tih concert an nei a, an thawhlawm an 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 pawisa hmuh chhuah zawng zawng kha kan kutah an rawn theh lut a ni. Tin, a ni chiah em chu ka hre lo na a, ih eng nge ni eh Facebook lamah te pawh hian khampat kha khang vel tang khan a rawn ri tan a. Hei mi khampat dot com tih te pawh hi rawn awmin ka ria tin news lam pawh hi lam hawi deuh te pawh hian a awm a ni. Ih tunah pawh hian eng nge ni website lam design tu khampat housing an tih nge eng emaw khatiang lam deuh te pawh kha awmin ka hria a, khami atanga boruak in rawn in her chho zel khan rah tha tak a rawn chhuah chho niin ka hria a, a bak chu kan la sawi zawm zel dawn nia. Awle a lawmawm hle mai, a lo din tan dan chu ti kha nih deuh mai chuan tin Khampat Bungpui hi hei kan zingah Pu Bilal Thangliana, Mizo Histrian, history ziaktu ropui tak mai a awm bawk a. Khampat Bungpui chanchin te pawh a background te pawh hi ama hnen atangin a ziaktu a ni bawk a. I han ngaithla bawk ila a tha awm e Pu Bilal Thangliana i han sawm lawk teh ang. Khampat Bupui chanchin leh a hnua kan chhui zel dan hi sawi tur sei tak a awm a, sawi tawi thiam har viau dawn a, a sei leh public siam ah hian min lo khap dawn nia, an in mi khap hmak a nia. Chuan Khampat Bupui chanchin hi ziak chu hmasa Pu Lalmama te, Pu Kezawla te, Pastor Vanchhunga te tawi te te an ziak a. A ziak thui deuh hlek chu Pu Lalmama'n Primary Mizo History tih a ziak ah pawl hnih nge pawl thum zirlai buah tun hma sangah chu ka sawrk hma khan a ziak a, Kawlzawl Bungpui a ti a, kha kan hriat ta a nia. Amaherawhchu Mizo thawnthuah hian pipute thawkhawchang reh thei lo chu Khampat ah kan piputen vung an phun a. Thlang a rawn tlak dawn hian an phun a, a zarin lei a deh tikah hetah hian kan lo kir leng an ti an ti tih chu a awm a ni. Mahse Kan hriatdar a sual loh chuan khang kha a reh vang vang a, sawi a awm ta mang lo a. Amaherawh chu thawnthu ang chuan a la duk reng a. Tichuan ka dan chhui ta a, NEIGC tirhkoh a Manipur atanga lo lut Pu Dengkunga leh a thian pathum te khan an rawn kal ta a kawl phaiah khian chuan Pu Dengkunga chuan vanei thlak takin sangkhat zakua 36. Hristianga tlanga vah a ziak a, nakinah khalai thu kha chu a thlalak chu kan rawn pho lang a, chu chu kan han ti ta a, a hnuah Sangha chu ka 52 ah Pu Thanghleia leh a thurualpui paruk pasarih vel khan an ti leh a, tah chuan Khatpat Bungpui hmunah Mi pasarih in bawk te khawiin hmun a han khuar ṭan a, mahse kum khat emaw chauh ram hnu khan a Kalemyo leh Tamun kar kawngpui motor kawngpui kamah i awm ang u an ti a, a insawn chho leh ta a. Chutiang chuan eh Khampat khua pawh Sangha chuan 53 ah a din leh tak kha a ni a. Pu Thanglea chuan Khalaiah khan hnam thilah thui tak hna thawh lam kha chu dah tha ila, Khampat Bungpui humhalh kha a thupui ah a neih ber chuang lo va, Kawlram Mizo te zingah a ramia harsatna tawk leh buaina tawk te chhanhim nan tiin Burma Lusai Welfare Organization kha an din a. Chu chuan pawl tih heh nan leh mipui hriat tih nan tiin ram thar chanchinbu Rangoon atangin Sangha Zakua sawmruk sukhat kha a rawn chhuah a. Tah chuan a emblem ah khan Khapat Bungpui lem ziak mawi tak a rawn tel ang ta a. Chu chu nakinah kan hotuten an rawn tel ang a, chu chu hei hi a nia. Nikih a thlalak tha tak a awm ang a, tichuan khang kha a ni te lo upa a, khampat khua te lo ding nghet ta a, ah hnam thilah te harsatna tawh te a lo reh tak hnu khan tlemin boruak a dai leh deuh a, tichuan kei hian ah ka phak tawk a history a tui ve ka lo nia vangin Mandalay University a MA History ka zir khan Mizo History in Burma ziak ka tum a. Tichuan thesis kha full thesis in keini chuan kan ziak a. Tichuan kha kha ka phak tawkin kan chhui a. Sangha chawka sawmrih, sawmsarih pakhat leh 72 Mandalay University a nawl va ka zir ah khan Kawl tungin Khampat bung chanchin hi ka ziak tawh nghe nghe a, an lo chhuah ve mai a, a copy pawh ka la kawl ve ran a. Tiang chuan kan han bei chho ta a, Sangha zakua 75 ah MA chu ka zo ta a, chu ka thesis chu eh a buah kan chhuah a, heti hian History of Mizo in Burma tiin Mizo tawngin a hnuah ka ziak a, Kawl tawngin a tirah ka ziak a, a hnuah Mizo tawng te, Sap tawng tein a bu kan chhuah leh a. Chutiang chuan Kawl ram a Mizo chanchin bakah Khampat Bungpui chanchin hi Mizo te zingah hriat a lo hlawh ta viau a, vawiin thleng hi a ni a. Hei hi a hlut em em kan hriat atana tha ka tih chu a tirah chuan Kawlphai Khampat bula Bungpui hi Lusei thawnthu Lusei pipu te chauhin kan phun an tia bawk an ti a, kan han zir zir zau a, tichuan kan han zir zau zelah chuan ah Tih chi hrang hrang te ka rawn dawng ta zel a, chung a lo lang duhawm em em mai chu hetiang ah hian a lo lang ta a ni. Khampat Bupui hi Mizo hnahthlak Hmar te, Lai te, Paihte te, Halkha te, Gangte te, Dai te, Bawng te, Asu te, Pang te, Ranglawng Tih Mizo hnahthlak chi peng hrang hrang pawh hian kan pipute phun a ni an ti a ni. A ropui hle mai. Chung chuan a kaw chu Tobul Thunghmun chhawn ei dang kan ni tih a tel ang a ni. Tumah inti hrang thei kan awm lo. Tumah hi han inhmusit tur leh han indah chungnung tur bik pawh kan awm lo. Chhuahna thuhmun kan ni. Ai dang vek a ni kan ti a, chu chu hei hian a ti lang a. A lehlam a sawi chuan Khampat Bungpui hi pipu te an phun ngei tih hi engtin nge in hriat theih? Enge evidence emaw document in neih tih hi min zawt thin a ke kar hi chhan thiam a har khawp a. Document fel tak chu han hmuh tur leh entir tur kan nei lo. Mahse, Kawl Buddhist puithiam pakhatin Kali meuh ta mai tia Kali meuh history ziakah a lo ziak ve a. Tin, Sangha zakua 36 a tirhkoh Dengkunga'n Kristian tanga a ziakah khan Khampat bung ka han tlawh chu awm thleng velah kan han ti a, a lian khawp mai a, hlam 16 lai a lian a lo ni a, a vela kawl hote chuan min lo hre khawp mai a. Hei hi pipute phun a nih hi. Nakinah a zar in lei dekah kan lo kir leng an ti asin tih min hrilh a, a ti a. Chu chu thenkhat duh tui lo chuan a an phuah chawp aniang, an phuah thar mai mai aniang tih a awl viau thei e. Mahse, Rawngbawltu tirhkoh a hnuah phei chuan Methodist Kohhran Pastor chhuanvawr ber zing ami a ni a, dawt han sawi rual han sawi chi chu a der lo. Kawl ho khan an lo hrilh ngei ang. Politics a inrawlh ngai lo va, hnam a buaipui ngai lo va, an tawngkam kha a hriat ang ang a ziak zel ang a. Chuvang chuan khampat kulh te, khampat Bungpui te hi Mizo te chu group pawimawh tak a nia. A sel chu ngaih dawn e, pakhat khan sawi leng e. Ka bo valia Mizo te kan awm hi China ram atangin Chinduin hmar lam atangin a mawng lamah a rawn zawh thla a kan pipu te khan. AD zariat velah Kawlphai an thleng a, AD 1200 velah an chhuahsan in kan ring a, khalam kha chu a sel tuk ang e. Chu inkar AD zariat leh 1200 inkar ah khan Mizo hnahthlak zawng zawng hi ka bawva leh kan tleng vek ti hi kei chuan ka rin dan a ni. Ka rin dan erawh chu inghahna thang reng tak ka nei a. Chu chu 1990 hma lama chhuak Manipur a Mizo hnahthlak chu pek hrang hrang tawng te, Tripura awm Langrawng te, Sakechek te leh Hablong lama awm te leh Mizoram tawng sap ho awptu lo lak khawm a bu kha kan tawng kha kan la khawm ta a, a inang hi a tam em em mai. AD 1200 atanga 1990 thleng kha ka inthen darh a, kan intlawhpawh tawh lo va. A chang phei chuan in do fo tih kan hria. Mahse khatiang a tawng 70, 80 emaw lai a inan kha chuan khawiah maw chuan kan cheng ho tawh a ni, kan khawsa ho tawh a ni tih a ti chiang a. Chu chang a ni lo, a kan sawi leh hlak ang e. Hla do hi Tunlai kan sawi dan chuan lai pawi tawng deuh vek a ni. A khun em em awm a ni. Mahse, Mizo hnahthlak zawng zawngin kan hla do kan ti vek. Puithiam thlan hla zawng zawng kan hmar unau te tawng deuh vek a ni. Thiam hla inthawi na hlah tek a. Mahse kan ta ni kan ti a, college ah, university ah Mizo hla, Mizo history kan zir vek. Chung chuan chhuahna thuhmun thlah khat kan ni tih a ti chiang em em a. Chuvang chuan Khampat hi a a hlu a, kan pipu ten thurochhiah ah titi khawchangah Hma dang atanga a lo sawi. Pu PC Biaksiama tawngkam takin Mizo thawnthu nung reng chu thei lo va ni tih hi a pum hle a ni. A seri tuk dawn e. A ngaihnawm hle mai a nia, a lehkhabu ah pawh a ziak a, thil chhinchhiah tlak tak tak kan ngaithla alawm hle mai. Awle tunah chuan Khampat Bungpui humhalhtu committee te hmalakna I han ngaithla leh dawn ila eng angin nge hma an lak dan leh kha kha chu thui deuh hlek pawn ni e. A hma lak tan dan hmasa atang khan an hnu hnu hnuhnung lampang te pawh tun thlenga an hmalakna kal zel te pawh ih leng chho tura a ngai la tunah hianin tichuan anmahniin than tih angin chairman hi han hlan phawt mai la mic hi tichuan aman tul a tih dan angin umm. A ni le, tuna kan han ngaihthlak tak kha kha kan historian khanin a chanchin te pawh a Mizo history nen a rawn chhui kawp a. I mawl tea kan lo comment tel duhna chu Khampat Bungpui khi hei Zo hnahthlak hrang hrang te hian kan pi pu te phun a ni an ti thei deuh theuh a ni. A mak khawp mai. Lehlam erawh chuan han chhui ila a dikna pawh a awm bawk a. A dik vek a ni. Zo hnahthlak pipu te kha hmun khatah kha kan ngaihthlak ang khan an lo la chen ho lai a ni a, chuvangin ka pu phun a ni, ka pi phun a ni an tih khan a dik vek a ni. Chu chu tuna kan han buaipui leh tak pawh hi Zo hnahthlak zawng zawng a then Burma awm then Bangladesh ah India ram hmun hrang hrangah Zo hnahthlak awm darh te hi khi bungpui hmang khianin thlah khat kan nih zia a min hruaikhawm tu atan min ti pum khat tu atan hei hi kan target pakhat a ni tih hi hei USA atanga lo kal meuh Pu Mawite pawh hi a hret tho na anga kan hriat thar tir ve leh duh a. Tichuan kan hmalakna chungchang chu hei a tirah Pathianin min lo ven him sak a ni tih kha kan sawi tel lovang tih ka hlau va. Kum zariat vel dawn lai Kum sang dawn laiin titiang kha kha enkawl tu awm lovin tikhan ram palai leng a ni ta deuh mai mai a. Chutih chhung chuan tu ram mah mimal kut thlakna a lo awm lo va. Tichuan keini committee in hma kan han lak tir a, E khai, mi ram a ni awm si a, lei chhuah ngai si awm si a, a leina man a va to dawn ve. Kan ti a, kan huphurh em em laiin Pathianin min lo humhalh sak a, tichuan tuma ram a lo la ni lo hlauh mai a, a lawmawm em em mai a, a lei chhuah nan sum kan seng lo va, tichuanin a pata nan chuan i office ah kan ti fel a, tihfel nan a fee tlem azawng kan chawi chauh a, tah chuan Khampata kan hotupa Kan aiawh a kan dah i Mizo pa hmingin kan pata chhuak ta a ni. Tichuanin tunah hian enkawl hna chu hei ka thianten an la rawn sawi ve anga i tun hnaia hmalakna hi Pu Hrangliankhuma tun hnaia hmala tu ber leh a ti puitlingtu kan thawhpui mi tangkai tak pawhin a la rawn report dawn a ni. Tiang khanin ka chumi inkara hmalak dan chu thianten han sawi ve sela tha nge. Nia, khatia Aizawla Khampat Bungpui humhaltu committee kan din takah khan keini han che thei kan ni lo a, a hmuna han che tur kha khilaiah kan hotute han zinin committee an han form ta kha nia, khilaiah kan Khampat Mizo Mi fel tak tak khawtlang hruaitute hi a ko kim theng zawnga han la khawmin committee an han din a, keinin sum leh pai kan thawh an intha an lo thawh thin a, tin kan hotute an han chho a, a bikin Pu Sial Dinga vawiinah kan zinga lang thei lova bawrhsawmna avangin leh Pu Muankima an han chho jing hle a, a tirah chuan luipui tui in a rawn sawh lo nan kan tia thing hmangin an han khuap phawt a ni, a enge an retaining wall a protection wall khan an siam a. Mahse, Khampat lui khi a lian thei khawp mai a, tui a tam thin a, ih furah chuan an thing eng kha thinga hmanga an han beih kha kan hlawh cham phawt a, ih khami kum hmasa berah kha chuan tichuan a kum leh ah khan ah tih dan dang i siam ang i ngaihtuah ang, a thlang ram hi lei dan ngaihtuah ila a lui luanna hi sawn tumin hmai la teh ngu kan ti a. An phal leh phal lo pawh kan ngaihtuah lo a, helama sum kan han ngaihtuah a, a thlanga khilaiah chuan an nul an ti ni awm e, ih lei eh lei let ni chiah lo, huan thlai chi nan an hman ram zau tak awm kha kan han lei sak a, Ta chuan a lui luan na kha sawn tumin ih kan hotu te an han tho chho leh a khilai ami te nen inthurualin an la han bei a. Tah chuan ah khilaiah duh anga hman tur kha a awm mai lo va, ih khilai sorkar ta JCB kha chawlhkar khat vel an han la peng a, an han hai nawk nawk a, hun rei hman thei a nih loh vang khan ih duh thu a sam lo va. Ih amaherawh chu 25% tih ang vel te chu lui kha tui kha kan la peng a ni awm a, chu chuan engmaw chen chu eh kan bungpui vat tichhe tur eh tui lian kha a lo dang ve a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, khilaiah kawlphai te pawh kawlram te pawh a lo za len a, ih mimalin eh bulldozer JCB tih te an han nei a, tin India ram atanga han hna han thawk te pawh kha tam tak a awm a ni awm e, Morel lam atang te pawhin an la lut a tikhan kan hotute an han thawk chho leh a. Tichuan ram kan leiah khan a lui sawn dawrna tur khan tui luan kawr kha an han siam ta a. Tiang chuan ih Pathian remruat a ning kan hotu pa na sawi ang khan tui lo lian a kha kha kan laih bak kha a hreuh belh a. Bungpui lamah khan lui tui rawn luang kha awm ta mang lo a, tiau a rawn chhek ta zawk a ni. Tichuan khuarel Pathian hnathawh khuarel hmanga lo lang i ti teng chu chuan Min rawn tanpui a tichuan ih Bungpui hmun kha ih a chim belh ta lo va, tunah khian a lui luang khi a insawn ta dawr a ni. Eh tiang chuan ih vawi tam kan hotute hi an han thawk chho va, ih khilaiah hmanraw tha te a awm vak lo va, ih a eng nge ni retaining wall han ti tak tak turin sum leh pai kan ngah tawk lo nen cement uak te han khawih tur te RCC han ti tur te khan thil harsa a nih vangin kei a protection wall, retaining wall tih velah khi kan duhthusam chuan kan la ti lova, amaherawh chu a lui tui luanna kan sawn thei khian nasa takin min pui a, he vawiin thlengin kan bung khi a la din thei phah niin a lang a. Chu bak chu hei a hmun a han kal ngei Upa Muankima Khampata awm laia ih khilaia thalai hruaitu te pawh a lo ni thin. Aizawla lo tlak thlak hnuam member a, committee member a Kan lo lak vat e, member tangkai tak e kan tirh chhoh fo a awm a, ani hian e a hmun hma a a han thawh dan te pawh han sawi ve sela tha ang a, Pu Muankima. A lawm a lawmawm e. Nia, engpawh ni selangin i bul deuh hlek han ti ila. I china kan ngaihthlak tak ang khan helai atanga committee lo awm te chuan I a hnathawh dan tur leh a thawktu tur te eng mi nge kan thlan ang tih kha an han ruahman a. Tichuan, khilai khi Khampat tuilian kan han ti mai a, awmzia takah chuan Khampat leh Kanan luipui infin tuilian a ni a. Chu chuan Bungpui kha a sawhin a rawn sawh a, chu chu tuizang khauh khanin a rawn sawh avangin chhe mai tur a ni tih kha a ni a. Chuan helai tanga an han ruahman a, kan han rel ho dan atang chuan A khuap a khuap tur chuan tuna kan ngaihthlak tak ang khan sum leh pai in a daih dawn lo va, chuvangin daivat tih kha a ni a. Daivat chu kan hriat takin i hruai kawi emaw paih kawi emaw kha a ni a, chu chu mi tam takin khuap tiin min lo ngaihthlak sak thin a, khalaiah khan Bungpui atanga an han ral thlir a, a hnuah tuikhuah na han hmuh khan beisei a, kha kha a ni lo a ni tih kha. Tichuan, kan ngaihthlak tak ang khan khilaiah eng pawh ni se lo thawk tur chuan sum leh pai te khawih tur a nih dawn avangin tiin upa ho kha ni deuh sela tia an rorel angin khilai hmunah Pu CL Dinga hi te nen khanin upa ho kha min han thlang khawm a, chutah chuan I kei convener ka ni a, Upa Vulluaia a ni a, Upa Zalawra kha kha kan treasurer a ni a. Tichuan Pu Zothansanga hi hi khatih laia MTP President a ni a, tin hi Methodist lam atangin hi Pu Rengkhuma hi Upa a ni bawk a, kha kha hi kan han inthlang a, tichuan chung ho chuan inthawk turin kan han inbuatsaih ta a ni a. Amaherawh chu keimahni kut kawih taka khatianga a hmuna hnatlang a maw hna va thawk tak tak tur khan a hun lai kha i sipai sawrkarna hun lai a nih avangin mahni in a han thawh tak tak thei a ni lo va, i a bula kawl ho kha ruaiin kan thawk a. Chutih lai chuan Pu Vanthanpuia hi khawtlang lal a ni a, ani in khawtlang thlangkawl lalte nen inbetawnin hnathawh dan tur an ruahman a. Tichuan i khulaiah chuanin keini langsar si lovin i an thawk a, kawl kha thlangkawl khaw ho kha an lal hoin kan thawh tir a ni. Tah chuan miten Enge in tih an tih khan an ni chuanin a a chhaka kan pagoda hi a chhiat kan hlau a, chumi venhim nan chuan kan thawk a ni an ti hlauh a. Chuvang chuan i lehlamah chuan i sorkar lakah pawh kan him phah te pawh han ti ila a dik chin a awm awm e. I chutiang chuan hma lak a ni a, khatah khan kan hlawhtling fam kim chu ti lo mah ila kan hotutena an beisei anga daivatna kha i Lungreng kan ti dawn nge, lung arbawm kan ti dawn nge, khatiang khanin i hlam sawm nga lai a sei kha i fit aw hlam sawm nga lai kha nia i kan siam a kha, chu chu a zau lam fit ruk a ni a, a chungah rawtin kan thil tlang vek a, chuan a chhungah khan lungreng i ti mai ang kan deng khawm a, Chu chu vawikhat tui lian a rawn kal fuh chuan chhe mai thei a nia, mahse kan van neih chuan tui kha i tam lutuk lova a kal tial tial chuan i tikhanin lehlamah kan ram lei nul ram kan lei kha a nek anga keini bung hmun tak kha su lovin i a hruai kawi dawn nih tih kan beisei a ni. Chu chu kan duhthusam tak chu ni lo mah sela i kan beisei ang deuh tho chuan a thlang lam fit zahnih chuangah tuizang kho kha i a thlen a kal kawi ta a. Chumi avang chuan i inchhuan na tur awm lo mah sela Pathianin kan tawngtaina te a ngaithla kan ti a, i a main point bera him tura kan duh a bunga tak chu sawh ta lovin a him ta a. Chutarang chuan i khami kumah khan fit thum vel a chung lam chu fit li vel amaw i an hek leh deuh hlek a, amaherawh chu a hnuai lam sutu awm lo vang khan a hnuai lam kha a slope ta a, i khatiang khanin bung humhalh tura vawiini thlinga kan neih chhan leh vawiina lawm tura lo awm hi i a hminga kan thawhna te leh kan hotute thahnem ngaihna leh kan tawngtai mitena kan tawngtaina a ni tih kha i kan hriat dan a nia lawmawm pawh hi kan ti hle a ni. Tin, chumi hnuah hei JCB hman dan kha an ti leh lawk a, i kum sang hnih leh pakua ah khan i Burma ram sorkarin constitution a siam dawnah khan an inthlang ta a, tah chuan i Burma sorkarin min tham dan pawh kha a nep ta a, tah chuan chumi i kum i May thla atang khan Pu CL Dinga hovin I khilai tamu bialah khian bulldozer pakhat chauh awm anga ngaih a ni a, tah chuan i khampa tuikhuah rawn siam tur kha an lo remchang lo dai vat zauh a, mahse an siam zawh tak tak hmain khatah khan khawtlang khampat khawtlang tha lai te pawhin hnatlangin nasa takin an thawk a, boruak a lo zalen ta bawk a, chutah chuan i beisei ang khan an thawk hma lo a chhan chu Tamu DC lam atang khan tunah tak khan in hnathawhna bulldozer kha khawiah nge awm an rawn tih kher avang khan i tlan kir a ngai ta a, amaherawh chu chu pawh chuan nasa takin hna a thawk a, an lo thawhna khanin i lehlam panga i khami nul rama tui tam tak kal tawh sa lamah khan tui a kal leh a ni. Tin, a kum leh pekah khan kan sawi zawm lo lo nge i boruak a lo zalen ta viau a, aw tichuan Manipur atangin JCB i kan ruai a Pu CL Denga hoin kan kal a, i kan han kal leh a, tah chuanin kan han thawk leh a, i kan luipui kha JCB khan kan han i la pai vat leh a tui chu, tah chuanin a chhunga lung ṭio lung kha JCB in a han hai a, chutiang chuan a chhuat ah khan fit 24 a zau chuan a chung zawl kha fit 12 chuang i chutiang ang chuanin zau tak leh chhah takin lui kha khuap titih pai vat titihin kan la a, tichuan hlam 300 chuang a ni. Khata i kan paih kha. Amaherawh chu luipui kha kan khuah chah hmawk dawn chuan a thlang lam kha kan la lai zo tha lo a. Kan lai zo tha lo a, kan han laih mek lai khan i sorkar lam atang khan min lo thlang kawl te khan min lo hek ta a. Tah chuan e hei an lui tui lakin i paihin kan ram kan lo ekhar i 300 chuang lai mai i min tihchhiat sak dawn a ti khanin min hek ta tin i kan LECC khami pawh kha i min vuak thuah sak a lo ni a tah chuan a ram lei lung khi lai zawng zawng khi kan pi leh pungsan te anga i kha kha ni hemi ram lei lung pata na tura i kan hauhna kha a ni a aw LECC a ni chu chu i. Khatiang khanin khilai min hek ta a chuan kan chawlh san ta a ni. A chhan chu sorkarin chawl turin min ti a, kan chawlh san ta a mahse kan inkhing zui ta a. Tichuan kan inkhinna hian a bik takin Pu Vanthanpuia leh Lal a lo ni a, Upa Vulluaia hi an rim hle a khilai hmunah hi sorkar atanga Tamu sorkar department hrang hrang atang khanin hi an lo kal khawm a, tah chuan kan in a khinna thu buai kha min rawn en sak a, tah chuan a hmunah te an zu kal vek a, tah chuan an han en chiang a, a sorkar chuan in thiam zawk a ni min ti ta a, amaherawhchu khati lai mla i kan neih te khan a eng pawh ni se langin thlang kawl ho khu i lo ti lungawi rawh se, khati khanin i an thiam thu kha chu lo hrilh rih suh u min ti ta tlat a, chuvang chuan i sorkar lam i ti mai ang berin a khatianga an tih takah chuan kan thiam thu kha min pe chhuak loin hun rei tak kum engemaw zat chhung kha kan hna pawh thawk chhum thawk chhunzawm hlei thelvin a nia kan thiam thu a niang chu aw keimahni thiam thu kha umm chu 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 nia keimahni thiam thu zawka kha i lo hrilh suh u i tiin i min dang a lo dang bet rih ta a sorkar lam kha kan mla te khan i chumi avang chuan kan i hnathawh a kan chhunzawm thei ta lo hun rei tak i khatiang khan i kan chawl ti tuai ta a i tah chuan kan in i sa tura chawl buk sa tura khami a foundation kan siam zawng zawng leh Pu CL Dinga ho a kan siam zawng zawng leh i khatiang ho a kha i kan hlui hlawn ta a tah chuan a khilai hnai kawl ho pawh khanin a a ban phun awm chhun te leh thil tam taka chhuchhia in i khatiang khan i kan chawlhsan ta a ni. Chumi zawh chuan hei i hma a thar a rawn la leh tu i Pu Hrangliankhuma awm a, a ni hi eng pawh ni se tunah an chhunzawm ve leh rawh se. Hei Tirhkoh Paula na hun lo apiang a intiang deuh kha ka nia. Sanghnih leh 16 a Chief Minister Pu Lalthanhawla nih laia bung a rawn en tum khan a haw thla kha India Myanmar Friendship Committee vawi 15 na New Delhi an neih tum khan Khampat Bungpui kan hnam pipu te sul hnu kan hmuh hlat theih ber humhalh tur awm a hi sorkarin min huap min humhalh sak ro tia a dilna kha a lo thleng thui hle mai a. Tichuan Burma ram Myanmar Union Ministry atangin humhalh sak turin India ram atanga ngenna lawn thlenga kha Sagaing Region ah an lo pe a, Sagaing Region khanin Tamudi si an lo pe a, khang lehkha zawng zawng kha vaiin kan Chin Affair Minister khan a la chhuak ta. Khat atang kha chuan phur takin hma kan la a, mahse thil a tih tak tak theih lo chung lam atangin tah chuan kan Chin Affair Minister khan engpawh ni se Hna kan thawh tak tak dawn chuan hnuai lamah a bul hnaiah committee in din a ngai tiin committee din tura thurawn min pek ang khan Khampatah committee din turin kan han inrawn ho a. Tichuan tun hma atanga Khampatah committee Khampat Bungpui humhalh tura committee ding tawh zawng zawng inkokhawm vek ula. Tichuan, he Khampat Bungpui hi din ho ila tha nge kan Chin Affair Minister in Committee hnuai lam atanga chung lam nena indawr reng tur lo din ro a ti si a kan tia kan va kal a. September sang ni 80 September ni 10 niin Committee chu kan din ta a. Chu Committee chuanin keimah tak phei chuanin Zoram lamah Committee an ding tih pawh ka hre chuang lo a. Tichuan October ni 21 aw October ni 10 ni khan Chin Affair Minister aw sorkar Sagaing Region Pu Lalthawmthang a ni. Tichuan khata chu khan khami kan lehkha kha Sagaing Region Chief Minister Doctor Min Naing pawhin a la hre lo. Tichuanin kha hmalakna atana pawimawh kha Kan Chin Affair Minister khan Doctor Min Naik an Chief Minister kha khang lehkha zawng zawng an entir khan chawp leh chilh khan October ni sarih ni a entir a, khami lehkha an hmuh khanin Doctor Min Naik kha miri deuh nghek nghek mai si khi a nia, Tamudi si kha rawn hau nghal ni phone in. Enga tinge India sarkarina lo hum hal sak tura a dil na chu khita sarkar atang tiang le kha lo om to si enga nge tamu DC na mai lak lo eng wanga tun thenga kum hei le chen mala lo om ngein ni sang ni som paruk atanga thupek om to voin na sang ni le som pariat thleng hian eng wanga mala lo ngein ni ti kha October ni kwa ni o September o October ni kwa chuanin tamu DC le sarkar million ho kha apoi mo khan ron uman ron kalta min ron phone a pu van than puen kan tlan thlata an en kha nim buk vek khampat bung a hmuna kal thin chuan kan hmu vek anga nim buk bon lir khania abung hmun te zim te kha phai tual ho tle ma om ani maya sang ni le som pakhata cholbu kan sakna tur zong zong te pawh kha bukina a khu veka lang thei eng ma kha om lo motor pawh lut thei lo khopa kawng kha mi hring luh theihna tawk chauh awm chauh kha ania khang te kha DC in heng hi enga in ti fai thei angem a tia an zawh takah khan a eng pawh sawi lo luah khan an sawi piang kha aw thei ang sipai sarkar ina lo awp hlauh tawh kha kan nia theih loh tur pawh a thei ang ka ti mai zel a in ti fai thei vek ang hemi lo ti fai vek rawh u tichuan nga ti nge bung kungah hian hetia hming kaihtawi hawrawp eng eng emaw a a inziah teuh a tumah lawn tir tawh suh u mihring ina va khawih theih lovin hung tlat ang che u. A kan din tawh kan din tawh lawm kha. Aw aw tichuanin tah chuanin khat khami atang khan khampat thalai aw khampat an VCP khanin aw chuti anih chuan thalai kan ruai anga thalaiin kan sam ang a ti a. Khami khat atang khanin thalai kan ruai a, ni 17 niin hnatlang kan han sawm a, Khampat MTP te nen JCB pathum leh sorkar sorkar lam milian ho zawng zawng te nen khanin a sam hna kha kan han thawk ta vak a, tichuan a kawng diak zawng zawng kha motor sawm an rawn hnatlang kan ti bawk a, ta tang khanin aw ni 21 ah Chief Minister in a rawn en a, chumi a en tum chuanin kan lo nawr fai vek tawh avang khan Pu Upa CL Dinga te ho ina chawlh buk sak an tumna kha hei hi enge a ti a, i JCB a kan nawr lan vek tawh avang khanin hei enge a ti a, tah chiah khan thlam thlang khampat thlang kawl ho khan biak in sak an tum a sorkar in an rawn khap a nih kha an rawn ti nghal a ni. Chu chu chaw biak in sak an tum lova chawlh buk sak tum an kan an ngaihsual avanga hetianga thil awm a ni kan tiang kan hrilh fiah a. Tah chiah chuanin Zoram lamah committee an awm a ni tih ka hre ve chiah. Chumi ah chu tang tang chuanin thil kal hmang kha kan han haw kha khatiang khan a lo kal ta a. Tichuan chawlhbuk sakna turin CM kha a lo kal leh dawn tih kan hria, a lo kal leh hmasak berah khan chawlhbuk sakna tur kha budget ka siam a nuaih 80 kan han dil ta a. Chumi kan han dil takah chuan nuaih 20 ka peng chu in sa thei angem a ti a. Sa thei ang ka tih chiah khan thlangkawl ho khanin Lusei ho a mi pek nuai 20 hi Lusei ho a mi pek an rawn ten rawn zim luai luai a, Chief Minister pawh kha thin a rim a ni. Lusei pawh ka pe lo a, kawl pawh ka pe lo. Chawlhbuk sakna atana ka pek a ni. Chief Minister Doctor Min Nai, Sagaing Region. Tichuanin khami atang khan Zoram lamin a cheng an lo neih tawh sa kha An rawn thawn chho a hei Pu Biaksiama ho Pu Buata te Pu Buata khan a rawn thawn chho ta tichuanin nuaih 60 chuang hrat nuaih 60 leh 30 vel a niang tichuan Sakain Region nuaih 20 in pek nen kan han din zawh chiah khan Upa Vulluaian Mizoram lam atanga committee ina hma kan lo lak tawhna ah khanin cheng hman bang tlem ka kutah hian a la awm a nia nuaih li leh tlem a ti a chumi hmang chuan a hmun tihfaina pawh kan nei a. Khami atang khanin khami ni khan nuai thum leh 7000 sanga kan seng a, kan hmang zo nghal a. Tichuan Chief Minister min pek atang chuan in kan sa dawn kan tih khan internet lamah khan an out ta a, Mizo Society of America pawh khanin nuai 23 leh 4000 in rawn pe a. Tichuan Khampat ho ram danga chhuak intel khawm ho khanin nuai 12 leh 3000 vel an rawn thawh bawk a, chuan Zoram lam tan khati khan an rawn thawh bawk a, a humhalh hna kha a ram zawng zawng kan ti fai ta vek a, tichuan a ram A zim lutuk a, khami JCB a kan nawr belh khanin khami kan chawlhbuk foundation piah lam JCB in a zu nawr khan a ram neitu khan min rawn chuh nghal a ni. Enga nge ka ram in nawr a rawn tia kan buai takah chuan khami chin chiah kha kan ram a nih avangin thlang lam hi lei kan duh kan tia chu chu remchangah lei theih dan kawng khampat Lalpa khan in bu min tihsak a, nuai sawm panga in Pi S Malsawmi khan min leisak bawk a. Tichuan ram zawng zawng kan nawr fai vek a, an ti fai ta vek a, khatiang khan hma kan la engkim sum leh pai tul apiang kha Zoram lamah kan report kan pe a, a enkawl hna zawng zawng hi chu Zoram hian in sum leh pai kan han bat pawhin Zoram lamah tian Bung Committee kum 13 lai Lo ding tawh hianin sul an su zel a tih kha a ni e. Tichuan kumin Bungpui kut kan han hmang a, chu pawh chu Mizo Society aw Mizo People's Convention te leh Mizo Zaimi inzawmkhawm Manipur Headquarter atang te khan mi sawm chuan min rawn hmanpui a. Zoram lam atangin engkim an rawn tum a tikhan mi sawm tun tum kan Bungpui kut ah khan Mizoram atanga lo chho kha zan chuang Englo an thil dang ni lovin khalai i kan helai chhak leh thlang kan inzawm dan lai tak kha a hre ber ka ni lo na nakinah a remchang laiah hei chu in in vuah zawm mai dawn ni ka ti a i chhak leh thlang committee inhriat dan a kha khilaiah aw khalai kha la chiang lo. Upa Upa Vawlluaia'n min rawn hrilh dan chuan, E hei, i Pu Hrangliankhuma a lo kal a, a pawl dang dang leh mi dang dang tena hetianga i in LASC khawi mi lo per u an rawn tih tawp tawp thin kha a ni ve lo a, ani chuan e Pu Vul, ah Mizo midangin a khatiang an rawn tih kha kei chu ka ngaihdan a ni lo a, i Mizo te chuan perh kan lo tar tawh in amaw, ah chhawl chhin amaw, sahliam i kan lo neih pawhin i a kap hlumtu khan a hliam hmasa tu kha a lu an pe thin a ni ngai a, chuvang chuan midangin a hetiang in hnathawh chunga Thusawi ho leh inrawn hona pawh awm lo a, LACC kha min per u an rawn ti tawp tawp kha tha ka ti lo a, chuvang chuan a rem chan chuan thawk ho ila a tha lawm ni ka ti a, tiin min rawn hrilh a, a tha khawp dawnin ka hria tih kha min rawn hrilh a kei pawhin e chutiang taka i an rawn ti anih te chuan chu tluk awm hleinem chuvang chuan eng pawh se a nina chutianga rawn tih chuan Thawhpui tlak a nih chu ka ti a, i tin kan hotute a Pu Biaksiama te nen pawh inbe reng an nia, eng ang chiah nge khalai inbiak zawm dan chikin ka hriatpui lo va, tichuan kei chuan kan thawh ho ah ka ngai mai a ni. Chu chu laite chu i tuna kan han in kan thawh ho na tura kan inzawmna bul i deuh chu a ni mai e. Awle nikum September thla khan I Tahanah rawngbawlin a thla pum deuh thawk a awm a, chutih laia he committee hi khi lama an din a ni a, an din tur chu ka hre chiah lo na amaherawh chu Pu Hrangliankhuma hian mi hmuh a duh tih te pawh ka hria a, an inah te pawh kan lam a, kan khawi kal i lo velah ka thlen inah mi a rawn len chilh a, tichuan lehkha pawh min hmuh a, ah kan inbiak dan atang khan amah hi thawhpui theih awm mi a nih leh ni loh ka lo thlir ve a, tichuan Pu Vula pawh a lo tel a, khi lama kan ih ah kan mi rawn kan treasurer tichuan kha nen khan ih Aizawl a ka chhuk thlak leh in e hei. A chhe zawngin ngaihtuah dawn ta ila, mi pawh rawn lovin committee min lo din thuah ti dawn ta ang ila a in su buai thei a. Chutiang a ti lo chuan e khi lamah i kan thawhpui thei awm mi tak sawrkhar ina hriatpui sawrkhar lo nawk ve thei tur committee a lo ding ta hlauh mai. Kan beisei thin kha lo thleng ta a, a thawktu tur te pawh Hruaitu tur te pawh chutiang khatiang chuan ni e tiin committee kan han koh hmasak berah khan report ka pe a, tiang chuan i hruaitu te hi inhriat thiam lo thei nia, inhrethiam zawnga kal tlat hi i hmalak na tha ani a. Tichuanin i a tha zawngin kan tia hma an lo la ta a, keinin helai pawisa kan lo neih hman thei lo a, bengah te rei tak kan lo dah kha, tichuan an lo hmang ta zel a, tiang khanin kan thawk tlang ta zel a, helam pang sum kan thawh khan khi lamah committee thar ten hma an lo la zel a, chak takin tin politics hi a min puitu atan chuan a lo tangkai ve khawp mai a, politician te an lo inrawlh khan official te leh khawtlang te kha an lo ngawi ta, an lo chhudai thei ta, an lo vawdai thei ta a, tiang chuanin tun hi kan lo thleng ta a, eh Bungpui kut te pawh khi lampang committee in Pu Khuma hovin an lo rel a, tichuan an lo rel ang ang kha engemaw kan sawi theih ang te phei chu kan lo sawi ve tho ve tiang khanin hlawhtling takin Bung pui kut hi November ni 22 khan kan lo hmang ve leh thei ta bawk a, tichuan tunah hianin ih kan lo thlir kan lo beisei ram a hung pawh kan lo hung thei ta a, tichuanin a hmun khi kan lo develop thei ta bawk a, tuma han ih chu han chuh theih pawh kan ni ta vak lo a ni, hmala tu ber kan nih tawh avangin tunah hi chuanin kan tum ram kan thleng ang pawhin a ngaihtheih amaherawh chu hma bak erawh chu kan la nei nual a ni. Tunah hian aw ih he ngawih aw Pu Papuia lo lut chiah a ih hemi a bungpui kan han humhalh thei ta boruak pawh a lo tha ta bawk a amaherawh chu sum kan lo mamawh a. Chuta tana kan han hni ber pakhat Pu Papuia, Pu Si Laltanpuia Mosia Stone neitu pa hi i kan i tangkaipui em em a, ani hian insawi tur pawh a neih ka ring e. Kei hi tlai kaw hnua an hnung han zui ve mai ka nia, ka hre thui vak lo va, amaherawhchu Bungpui E khampat bung han tih hrim hrim hian tun hma atangin ka lung hi a len thei em mai a, hetianga hun rei tak mai leh nasa taka hman lo lakna ka hriat hian an hnung hi zui ve a tha ang e tiin ih an hnung ka zui ve a, tin hei khampat bung hi Pathian ina Zofate tana min pek liau liau ni hian ih ka hria a, chuvang chuan hei. Hnam tin te hi tun hma kan mawl lai ti mai ang kan at lai chuan hnam leh hnam te khua leh khua te pawh ih kan in do thin a tiang chuan mizo te pawh hei ih sailo leh sailo ah khatiang sailo lal leh sailo lal te pawh an lo in do a tiang chuan ih khawvel hnam tin te hi an lo in do a tin ih Pathian ah rawng kan bawlna kawngah pawh tun hma chuan. Ih sipai chakna hmang te pawn Krista chanchin te pawh hi an lo hril a nih kha. Khatiang khan ih kan chet dan te kan maw lai chuan a ro var thin a. Amaherawh chu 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 hun a lo kal zel a, kan rilru a lo thang harh a. Hnam khat kan nihna te kan lo chiang tual tual a, chuvang chuan tunah erawh chuanin tun hmaa kan inkar a eng emaw lo awm thina te pawh kha tunah chuan ih unau kan lo nih zia te inhre chiangin ih khang hun kha a liam tawh a ni tih hria a, hnam khat anga Pathian ina a buatsaih te hi chu ih inpumkhat tur a ni tih hi kan zavai kan chian hi a pawimawh in ka hria a, chu mi atana min sawikhawmtu atana Pathian ina min pek liau liau ni hian kan hria a, Khampat Bungpui hi chuvang chuain Pathian Pathian in Mosia hnenah Israel fate a hruai chhuahna hmanrua tan chuan tiang a pe angin keini Zohnahthlak te tan pawn Khampat Bungpui hi Pathian in a min pek niin kan hria a, chuvang chuanin tun hunah chuan kan zavai a, kan pi leh kan pu te phun a ni tih hi kan pawm tan a, hnam khat anga kan luan chha za chhoh zel hi he Zoram leh a chheh vel mai bakah ih khawvel ram hrang hranga awm hnam hrang hrang anga lo inngai deuh. a te pawh kan awm a nih pawn tun hunah chuan kan awmna hmun apiangah ah hmun khata luang za thei tura kan inbuatsaih hi ih a tul ta e tiin haw u i harh thar ang u kan ti ve a ni. Aw aw kan kan break hmain ih Pu Maringa leh Pu Vanlawma te kan sawm lawk anga reilo tein hun han hmang leh ila tichuan thingpui in chawlh te pawh kan kan nei lawk anga tichuan tunah hian ih hei Pu Maringa leh Pu Vanlawma te ih hun han pe ila an nin kan hmalak tawh dan leh hmathlir zel dan turah te pawh ni sela ih eng nge a eng zawng te pawn thlirna te pawh awm anga Ih, chutiang chu hun in pe lawk ang aw, Pu Maringa insawm hmasa teh ang. A, awle, a lawmawm hle mai. Ah, an sawi nual tawh mai a, kan hotu ten an sawi fiah khat viau va. Kei hi hei Pu Thanga ten Khampat tlangval ka lo nih reh ve thin vanga min sawm mah ka ngai a. Vawiin zang nge committee an neih tawh hnua tel ve kha niin ka inhria a. A chang leh kan i haisan lek lek a, kan khual te kan zin san a, hna thawk rual deuh kan la ni bawk a, hmun hrang hrangah te kal bo in ti hian Pu Buata te Pu Biaksiama te an lo ti ngar ngar a, ka hman chang chang a join ve ang deuh te pawh hi ka niin ka inhria a, an fak awm khawp mai. Han sawi thar vak tur ka hre lo va, Khampat chu kan lo seilenna hmun te a lo ni a, hetia Khampat Khua ni miah lo leh a vaihnih khat zin tena min tuipui em em, mah an han tui em em mai te thlarau lam leh ih kan Mizo history atana thil pawimawh leh a politic atana pawh aniang chu thil pawh tangkai tak ih nia an hriat chu kan tuipui ve em em ringawt a, ah Zofa ten hnam tin ten kan lungrualna ah unau hmel hai lo thleng thleng thin te pawh hi kan ti thin a, ah chung ang ti reh tur chuan unau kan ni inthen thei kan ni lo hlaiin a ti ang khan chutianga an vawn tlat atan chuan ih ka beisei a, ah ka ring bawk a. Kampat Bungpui kawng hrang hranga inzawmkhawm thei tawh lo te pawh kan lo chhuahna hmun atanga kir leh a, unau kan nih zia te a lo lan chhuah theih nan thil tha tak niin ka hria thei patawp kan chhuah ve ringawt mai ni ka lawm e. Awle, hei vawiin ni ah hian rin loh takin hei America lam atanga kan Thianpa kan nau Pu Mawitea a lo kal a, chuan he laiah Bungpui din Bungpui humhalh pawl ten Bungpui kut kan hman dan te review na neih kan lo tum pawh USA lam atanga lo kal te lo nghak pahin hei hun kan han hmang thleng ta a, a hun a lo thleng ta alawmawm khawp mai a. Amaherawh chu vawiinah hian kha kan hotuten tam tak an sawi tawh avangin ih thil tam tak sawi pawh a hun tawh lo ang a, a tul tawh lo ang a, tuna ka hma sawi ang deuh khan kei hi chu Khampatah thangkhat lian zet ka lo han awm a, Khampat khua thalai hruaitu dinhmun te pawh kan lo din ve thin avangin leh Khampat Bungpui hmun khi Zofa te, Zo hnahthlak te kan chhuahna hmun a ni tih a taka lo sawi hnem tu leh lo hmang tam tu kan nih avang a ni ang chu hei min rawn hre chhuak ve a, helai Bungpui humhalh committee in tlai khaw hnuah min rawn telh ve a, ka lawm khawp mai a tichuan kan nichina kan ngaihthlak ang khan Mosia Agency i kan hotupa Pu Laltanpuia'n a rawn sawi tawh ang khan Zo hnahthlak ten kan zavaia pumkhat unau chhulkhat chhuak kan nih zia lantir hi he Bungpui humhalh pawl tena Bungpui an humhalhna leh history tih nun an tum chhohna zawnah hian a ni sawi kha kan zavai a sawi tlukah ngaithlatute pawn lo ngai ila a tha awm e. Mizo han tih hian thenkhatin a bil ang te pawhin an ngai a, a bil ah hian Mizo pawh an awm chuang lo a, amaherawhchu kan zavai a kan hriatthiam theih nan Zo hnahthlak zawng zawng te Khi Bungpui hmuna chhuak a ka pu phun ti ti vek kan nih na Bungpui dang a awm lo Khampat dang a awm lo vangin a hmun khat a chhuak kan nih zia hi thil chiang tak a ni tih a hriat a. Chuvangin khalam hawi zel khan khawvelah hian Zo fate, Zo hnahthlak te hi pum khata kan awm zel theihna atan he Khampat Bungpui a kan history kan chhui hlat theih ber a Pu Bi Lalthanglianana history rinawm tak e tumaina min thai chhiat sak theih tawh loh e Burma ram sorkar pawhina an lo pawm an lo nem ngheh te pawh hmang ni pah zel si hian Zofate Pum khata kan awm zelna tur hi tuna helaia committee te leh kan hma lama committee kal lo awm zel tur te pawhin kha lam hawi zel kha kan rilru ni se chu chu kan hnam tan leh kan sakhua tana thil him tur leh thil tih tur zel atan ka han inchah duh ni pah bawk sela chu chu kan sawi theih tawk ni rawh se. Bungpui kut hman dan chungchang tlem han cover leh ila, engvanga Bungpui kut hmang nge kan nih, engvanga pawimawh nge a nih chuan khawi atanga lo chhuak nge Bungpui kut hman dan tur hi tih te leh a kut hman dan tlangpuia kha I tawi kim chang deuhin ngaihthlak leh a tum ta ila tunah Pu Khumei sawm hmasa ber ang u. Nge Khampat Bungpui kut kha hmang tura rilrua kan han inbuatsaih dan hmasa berah chuan kan Mizo khawvelah Bungpui hi hunghal a tul zia hria leh phurpui em em kan awm laiin a tam zawk tak hianin kan ngaihsak lo. Thalaiah chuan thalai zingah ngaihsak lo kan tam leh zual a, Khampat bung humhalh a tul zia hria a, humhalh tak tak hi upa lam deuh hi kan niin kan hria a, chuvangin Bungpui kut hi siam ila Zoram khawvelah kan thalai te an rilrua Khampat Bungpui a pawimawh zia ti thartu a nih kan beisei vanga he Khampat Bungpui kut kha buatsaih kha kan nia. Tichuan kan hman dan tlangpui kha Zing lamah khuallian atan sorkar mi lam kan dah a, Chief Minister kha khuallian tura kan tih remchan tak lo vangin Chin Affairs Minister Pu Lalthawmthanga khuallianah kan dah a, Khualzaawmah Doctor PC Biaksiama kan dah a, Mizoram Bung Humhaltu Committee Chairman a lo ni bawk a. Chawhnu hun kha A hun hnihna chawhnu dar khat atang dar li inkarah khan kut pa Doctor PC Biaksiama, Bung Humhaltu Committee Chairman kan hmang a, tichuan Khualzaawma MP Pi Siami, kan MP kha Khualzaawm a ni a, tichuan zanlam programme-ah Pu Si Laltanpuia, Chanmari Mosia Agencies kha Khuallian a nia, Khualzaawma Pu Rothangpuia, mla, Tamu Constituency True-a kan mla kan Mizo kha kan dah thung a. Tiang khan zaithiam kha Mizoram atangin Lal Enkawli Pautu leh Lalremthangi Pautu kha an lo kal a. Manipur atangin Joyce lam nun nem a lo kal bawk a. Khawtin atang khan khawtin tila Zohmun Khampat Kanan hmun tha Miohlah Varpui atang khan thalai Mizo thalai pawlin lam chi hnih nei thei te chi thum nei thei te a tlangpuiin lam tura kan beisei kha chu Cherokan a ni zel a, Cherokan piah lama lam chi hnih chi thum rawn keng tel te pawh an awm a, tikhan phur takin kan hmang ho a mi zat hnih zing lamah za thum tlai lamah hi chuanin za hnih vel kan niang a tia chaw ei tur pawh kan inbuatsaih kha zing lamah khan mi sang kan chuang ta duai a, tlai lamah pawh kan thahnem hle tho a ni. Zan hun kan hman pawhin Khampat Bungpui Hall saw a zau tha hle na, a chhungah kan leng lo a chheh vel pawh kha an khat deuh hmur vek a ni thim chinah pawh khan tiang. Chawhma lamah Bungpui hmunah. Aw zing aw chawhma lam aw chawhma lam leh chawhnu lam zing dar kua atanga tlai dar li thleng kha Bungpui hmunah kan hmang a, zan kha Bungpui Hall ah kan hmang khawchhungah kan hmang thung aw tiang chuan nia. E kan hlim hle a, tin a bung kan humhalhna kawnga kan hmalak dan Tlem han tar lang leh ila. A bung hmun hi bung pui chanchin, Khampat bung pui tih Zoram pung bung humhaltu committee na an ziak an tih chhuah kha committee kan din phat atangin min pe a, kan chhiar khan bung humhaltu committee hian bung hmun khi bung a area awm zawng zawng khi bungin ti khat ila tih kha a awm a, committee hmasa berah khi lamah pawh kan ngaihtuah a, tichuan kumin June June ni sawm pakua ah khan Municipal Department leh Administrative Department te Health Department te thawktu ho lo kal khawm khanin bung hmunah khan pangpar kan phun dawn kan Administrator pian cham a nia an ti a e kan lo hmuak ang cheu kan tia theitui nen kan lo hmuak a. An rawn phun ve mahse ni chuan thinghlun lam an phun ve lo a, zam zo te, kum tluang te, hnah mawi te tiang chi te te kha an rawn phun ve a. A kha phun tura helam atanga rel a nih tawh avang khan committee in khi lamah pawh bawh zui la kan ti a. Tichuan July ninga ah Sorkar lama thlaikuina hmuna mi thingkum hlun deuh, hnah mawi, hnah hlun leh thing lian leh par mawi chi kan dil a. Tichuanin July ninga ah thing kan phun ta chiam a, kung sawmruk vel kan phun a. Tah chuanin Mizo hming nei deuh ni se kan tia theih chin chin ah Tuahpui, Chawnpui, Vaube, tiang te, tin lenhmui, hmuipui rah lian pui pui ang chi te, tichuan far te pawh a nung thei mahna kan tia far te pawh kan phun a, a dingdi te kan tia khatiang khanin July ninga khanin a ram khat khi chuanin kan phunah kan inngai a, mahse bung tak hi chu tunah khian Kunga nung tha takin kan phun aw chu chu tunah hian a bul velah aw Engtin nge khawi atangin nge in phun a zar in tlak a in phun nge ai a tiak a tiak a awm aw a tiak a tiak hlir a ni tichuan ama bung zar tak te pawh khi kan sat thla hmun nga kan phun a a nung tho a a an nung lo a kan tih dan in a zir lo nge chuvangin a kung aw a kunga tanga A tiak kan lak thlak te pawh a chhakah khian kan phun a, an nung tho mai chu tiang te pawh chu tiang chu a ni e. Awle tunah i reilo te hun hmang leh lawk ila i committee i Mizoram lam committee leh i Burma lam committee in zawm tan dan lai taka kha i min han hrilhfiah chiang leh ula ka duh a. Chumi hma chuanin i committee member engzan nge awm Burma khian Pu Khum i han hrilh lawk them a number zat chiah. 27 ka ni ngei. 27 a ni le Mizoram ah hian committee member engzan nge awm chu Pu Biaksen in hrilh. Pariat pakua vel an ni e a nih chu a lawm awm e. A nih chuan tunge min hrilh fiang lawkin khawngaihin a inzawm dana kha kha pahnih inzawm dan kha min han hrilh fiah nawn leh teh u. Awle i hei i pawl tam tak hi an inhmu fuh loh na chhan leh thaw ho theih loh na chhan a awm ve thin a i kum 12 committee kan dinna chiah ah kawl ramah Burma Committee dang he Bungpui humhaltu Committee hi din a ni a, inrawnna chu a awm hran lo. Amaherawhchu inhriat thiam loh tum lovin thawh ho pui tur hi Zoram lama Committee chuanin kan rilruin a dap reng tho a. Chuvang khilaiah Tahana rawngbawla ka awm laiin committee thara an chairman Pu Khuma nen hian kan inhmu a, tha takin kan inbia. Marawh chu mi tam tak rilru ah hian pawl anga thaw ho a buaithlakna chhan chu eng nge na ve nga tinge min rawn loh tih te pawh awm ve thei a. Chu lampang chu awm lovin Pathian zarah i that deuhin e kan thawk ho thei dawn a ni chu an ti mai a. E ka haw thlak khan nikuma September thla tawp lama ka haw thlak khan committee kan koh leh hmasakah e hei khi lamah Sorkar hriatpuina in committee an lo din a, A member te pawh kan thian tha te kan thawhpui tur te vek an ni. Chuvangin ih kan aw kan thawhpui sa te pawh an tel bawk a. Chuan kan thawhpui theih tur vek an ni a, ih kan boruak thlir kan lo nghah fak kha takin a lo thleng dawn ta ni awm e, a tha dawn khawpin ka hria tiin report ka pe a. Tichuan khita kan mi leh sa awm sa te leh keimahni member Pu Muankima teng te pawh an lo inbia a tha tak a. Khatianga inla lawn kha ih pawl dang te pawhin chin ve a that ka ring tho tho keimahniah chauh ni lovin pawl leh pawl inkarah hianin in tih thiam lo a sam em mai. Hmasawn uak uak lo mai la, a hunah chuan hei hmasawnna chu a lo lang ta mai a ni. A nih chu a lawmawm hle mai. Umm awle a nih chuan ih a tawp lam ah kal dawn ta ila tunah hian ih ni e. Aw ni ih eng tianga hma lak chhunzawm nge in tum tih te in hmathlir dan te leh ih a bul lo tan tute ti mai la ngaihtuah chhuak tute atang pawn vision in nei anga chungte pawh chu min han hrilh ulangin tichuanin a tawp nan enge thlirtu mipuite hnenah leh ih khawvel hmun hrang hranga ih Zofate hnenah thuchah duh in neih pawn chung chu sawina hun tawi te in hmang leh ila tichuanin a sawi thei theiin kan sawi anga Mi pahnih khat chauh pawh ni lovin kan zavai pawn tawngkam hnih khat tawi te chu nei kim leh vek thei ila a thang chu. A pu buat atangin tan ang aw ni le. A tawp nana kan sawi ve deuh chu nia ka hei kum sawm chuang kan thei tawpin kan lo ti ve a kan theihna tlem a tin ral kan ral khat ral a khat a thil tih kan ni bawk a kei phei chu hmunah ka han che thei lova chanchin bumi hruaiin sanghnih sawmpali kum khan ka han tlawh ve a. A kau pui a lo tliak a, rilru na deuhin kan han hmu nghe nghe a ni. A kak pui maw a lo tliak a lai khan i nghe nghe a. Hi hei hi a nia kan rilruah chuan hei kan bung tunah hian a ai bung lian pui pui te pawh a awm a, enga tinge khi ringawt khi inbuaipui te pawh min ti a. Kan hotuten an sawi tawh ang khan kan pi pute chanchina an sul hnu kan hmuh kan chhui let a, a hla thei ang ber pawimawh si nichina kan hotuten an sawi ang khan Zo hnahthlak hnam hrang hrang te kan awm khawm laia kan pi pute kutthlakna lo ni bawk si kha historical importance a awm avanga ti kan ni a. Tin, hetia kan han tih hian kan in unauna, kan in pumkhatna siam thatna tur hmanrua a lo ni zel a, tin, Kawl rama kan unaute leh hmun hrang hranga awm te inlaichina siam thatna hmanrua pawh a lo ni ta zel a, tin, hnam thuthlungah hnam thilah thangthar kan chawh tharna, kan chawh harhna hmanrua te pawh a rawn ni ta zel a, kan lawm hle a. Kan hotute hian helaiah hei upa lam te an lo ni tawh, mahni hnaah buai ve tak tak te an ni a. Vision kan nei ve a, chumi kan tih hlawhtlin chuan khilai vela thangthar ho kuta hlan hi kan duh a, kan nghak hlel em em a hlan hlan pawh. Chu chu tunah hian engemaw hmathlir chu kan nei ve a, a ram lei belh hret hret a zau deuh hlek han valh a, chuan hei Mizoram lam atang te pawhin Kohhran Pavlai te nu ho te engemaw pawl hrang hrang leh mimal Han hmu ve chak a, han tlawh hi nawm reng a ni. Chu chu kawl, a thlang kawl hote pawn an lo thikna leh an lo huatna pakhat pawh a ni ve bawk a. Hei hi a ni deuh deuh dawn a, thangthar ih hnam thinlung kan pu deuh deuh a, tlawhtu an tam deuh deuh dawn a, chu chu kawl hote pawh historical site pawimawh a nih khan an lo hlawkpui ve dawn a nakinah. Ih nakin zelah chuan hotel te pawh restaurant te pawh lo din te pawh a la ngai dawnah kan ngai a. Ih khilai khi picnic spot ang reng eng nge ni park ang reng deuh hlek a han chei bawl a bung te pawh ih bung hmun a chan tir a tin bung ringawt khi thli in ah a tih buai loh nan a chheh vel a a lo chhan tu tur a protect tu tur thing phun kual te pawh kha kan han sawi kha kan hotu ten an lo ti nual tawh a la tih belh zel a ngai a tin a hungna pawh khi ih tha deuh hlek a ih zahawm deuh hlek a han hung te pawh kan rilru a awm a, chutiang kan tih puitlin hunah chuan khilai vela awm ho kutah khian kan hlan chhawng dawn a ni. Chuvang chuan kan zavai ta ni ni kan Zoram mai ni lo khawvel hmun hrang hrang ram hrang hranga Mizo fa te tan vek a nih vangin kut thlak ve duh tan hei hi ka thawh ve duh a ni. USA ni maw, Malaysia ni maw, Bangkok lam a ni maw, khawi maw lama Australia rama awm te pawn I kan tho ve du chuan hei hi ka tel ve ni tia kan ti thei hi lom om khopanga hei tuna ma thlir kan nei chu tiang kan han vision na tan chuan noi som thum atang noi som nga vel India tangkain kan lama mo ni chung te chu khoi khoi mo kan dap mek ania chu wangin ma na ma ni om na mun atanga lo cheve du kan om chuan i hei kan ho tu te USA lam tanga kan ho tu te pon lo kala i khang an ma ni kal tlang te pon a ti theia i kan in ti nei tu nan le e thang lo thar zel te hne na po ka tel ve sin khami hum hal na khan kan ti theina tura nei tu ril ru kan put angaya tin khilaya kol phai kan unau te point kan zawain trom ani mai baka an ni a om amuna om chil tu te chu mo phuna po an nei sang ani ti ria rilu zau taka in hong taka an lo en kol hi apoi mo ani ti kha he kan soi ve du ni ka lo me nong tan ti le nga la vision te po a a po khuma hian han soi ma sa se la a hei a tom na tan kan soi tel du chu khampat bung hum hal tu committee kan din hian a in kom ngai big deuh te mo in hlom khom ati kan ni lowa khon ni khat mai po ni lovin kimikali ka bo mizo khuwa a bung hum hal na konga tui deuh apiang hi khotina pahnih deuh theuh thlan chuan ni se kan tia mi tenan hu sir helo na turin party hoi zong po ni lo ko ran hoi zong po ni lo nam feeling po tel lovin bu hum hal na konga thanem ngai piang te tel na tur zong kan honga ti chuan khotina pahnih zel tel tir kan tuma khotine ro chu kan la lakim theilo a chan chu mi fel na zong kha bung hum hal na konga mi thanem ngai an ni lova ek malak na inti chuan op tu committee chunga hian om theine wangin fim khur takero chuan kan ruat zela tiang chuan tuna hian kan kalpuya ti chuanin thami malak na konga po azoram khovel huap thei turin mun tinami khilaya po NGO pol rang rang po ni se adu apiang ina hum hal tur hi hum hal tura mala tu apiang thopui turin kan lo in kaw ni ber mai lo atom nan kan chairman kan mai kan pek main o e pu pu bi lo thang lian a thil pani toy te ka sai du chu pakhan na chuan khampat bung pui kan hum hala thiang to kan ha kan tho hian khampat khwa ti hing than tum na ni lo ti la tum na po ni lo mizo nam kan soi tong khan chi le chi pe khang khang in pum khat nan le in lung rol nan le cho na thung kan ni tian khai na thai nan thei pa to kan chwa chu chia bong pui hello la ra ming thang viau ni chuan kham pat cha bang non chuang lo a king tel tho tho kha kha kan telang do a tom na na ka soi du chu a to ul le a lo chora te hi a thon thu da chi na oma pi pu te thu ko chang ani kan ti ya amaro chu khang kha nol thei ani ngot lo socialist ming thang Francesca Politale James N Jasper chan kan ni zom na bul le mo a chan na kan het te hi adik le dik lo ain kan thin lunga kan pom hi a poi mo zok a chi tiang bok chuan khampat bung pui hi kan pi pu ta phun ngai ni fin fian na document mo evidence kan ni lo ni point kan ni zom na bul ni kan chuan ang mon ni te kan tlang kan pom tlang a poi mo em em a ala poi mo deuh dong ti ka ringa chu kan soi le do ni e ole tuna pupa puyan som le ila ole mizo te hi zo na thak te nam tlem te kan ni a chuwang chuan in then tham hi kan om lo ni ti hi kan thiat tlan apoi mon ka ria tin trong chung changa po hian khovel nam rang rang te hian nam chi peng trong rang rang nei veka chulai chuan voin nia zo na thak a trong rang rang kan nei te hi a zavai hian Mizo tawng vek a ni tih hi kan hriat a tul hian ka hre ve a. Tin, tuna kan hman mek duhlian tawng kan han tih pawh hi a duhlian a tak hi hmuh tur a bar an awm lo va. Heng te hi i kan zavai tana Pathian min pek ni hian kan hria a, chuvang chuan tu tawng bik emaw tu te chu ni seng chuanin in thik palh awm thei a ni a, mahse thik tur awm hmiah lo. Hman kan zavai a, kan hriat hriat tlan leh kan thiam tlan si kan han nei te hi i Mizo Zohnahthlak te hi kan ni hlawh hlein ka hria a, tin. Khawvel hnam hrang hrang ten common language an nei thin a, inbiak pawh an bik. Chumi atana pawh chuan hei hi Pathian min pek ngei ni hian a lang hian kan hre ve a, chu chu kan sawi belh ve duh zawk a ni. A lawm awm e. Kan chairman mic kan pek hma hmain a tawp nan sawi duh kan lawm em? Aw Pu Maringa ngai lo maw Pu Muan? Lawm em? Aw tawi. Hei tuna kan han ngaihthlak hlawm ang khan kan thu sawi dan te pawh hi a inkhuang rual loh viau na lai te pawh awm ang a lang thei chin a awm mai thei a, amaherawh chu chuti taka han inbuatsaih leh mumal taka ruahmanna han siam sa lutuk kan nih loh avangin I a pelh sawlh lai deuh te a lo awm a nih pawn kha kha chu ngaithlatu te lam pawn milo thiam ngaihthlak thiam sak turah ngai ta ila. Tin keimah mimal angah chuan hei kan hotu ten bung humhalh tura min rawn ruat ve na zawnah hian hi keimahni thahnem ngai em em na lam aiin kan hotu te thahnem ngaihna hian min nawr kal hlein ka hria a. Chulaiah chuan thawk palai ang deuh ka nia. Chhak lamah ka tang thul, thlang lamah ka tang thul, a chang leh tubo leh dolung inkara awm ang deuh ka ni a. Hi chulai zawnah chuan ka fel tawk lo hlein ka hria a, amaherawh chu hi vawiin nia Pathianin hun hnungah mi chak zawk Pu Hrangliankhuma te hi kan hnam tana ke pen theih tura rawn chher chhuak hi ropui ka ti a lawmawm ka ti bawk a. Tin he lama kan hruaitute thahnem ngaihna i han thlir let tak tak hian an tum a lo va ruh em? Vawiin kan thlenna hi Pathian leh kan hotute thahnem ngaihna a ni tih kha ka hre chiang vein ka inhria a, hei hi a lawmthu kan sawi ve a ni, ka lawm e. Awle tawp nan Doctor PC Biaksiama kan sawm anga vision te leh Thlirtute tana chah duh te pawh ni sela, khawvel hmun hrang hranga Zofate tana thu chah duh te pawh ni sela, sawi turin tunah i lo sawm leng ule tawp nan. Awle, a tawpna pawh kan nei ta nual a, e a tawpna tak tak atan chuan he Khampat bula Bungpui hi kan ta bik a ni lova, kan zavai a ta a ni. Zo hnahthlak hnam hrang hrang, Falam te, Halkha te, Paite, Hmar, Lusei, chi hrang hrang ten a aw Kuki te khatiang ang tha do te a kan ta vek a ni, kan pi pu te phun a ni tih i pawm ang u khai. Chuvangin tun atang chuan hei Mizo ho mi thenkhat te a thahnem ngaiin lo tih ang mai mai ah i ngai tawh lovang u. Tichuan ta neih tawh ila, tin heta tan hian ih neitu chan kan chan vek dawn avangin eng nge hma kan la lak leh tur a ram khi tunah khian a la zim deuh a, ram lei belh turin sum leh pai pawh kan mamawh a, ram kan lei belh anga concrete in ih nghet takin kan hung vek ang a, a chungah aw approach road te kan siam ang a, tin ah leirawhchana kan tih chungah khan ah thir hling neiin kan hung vek ang a, gate nen enkawltu tha tak nen hma kan la ang a, chuta tan chuan sum pawh kan la duh dawn a, tin khimi khi zo hnahthlak zawng zawng te kan inpum khatna tur Entirna a ni a, tira Pathianina hnam anga za min lo khamna nungdama lo la awm reng a ni a. Chuvangin khimi khi Mizo chanchinah chuan history leh pre-history indaidanna a ni a, Khampat Bungpui hma lampang kha chu suangtuahna bak chuan kan chhui thei lo va, Khampat atang erawh chuan tute nge an nih kan lo hre ta a, history a chanchin chiang taka lo awmna. Chuvangin kan hmun hlui ber kan hriat phak a hmun hlui ber khi enkawl tha turin kan zavain mawh kan phur a, heta tana lawmthu kan sawi duh chu kan Chief Minister, Mizoram Chief Minister te Pu Lalthanhawla leh Pu Zoramthara, Pu Zoramthanga te hianin hma min lakpui a, min phurpui a, sum leh pai pawh sawrkhar atangin min pe ve ve a, chung hmang te chuanin kum sawm kal ta chhung khan thei ang tawkin hma kan lo la a, tunah pawh kan la beisei bang chuang lo vang a, chutih lai chuan kan ta nih vek avangin Zoram khawvel, khawvel ram hrang hranga Zo hnahthlak zawng zawng te hianin kan mawhphurhna a ni e tia tuna hma kan lak mek lai hian pawisa a tlem amaw tam amaw kan sawi lo, tlem a zawng tal i lo thawn theih chuan kan lawm khawp ang a, he kan pipute sul hnuhlui ber hmalakna atan hian enge ni a tlem lua awm lovin I duh phawt chuan rawn thawn turin a hnuaiah hian address te pawh kan dah a, tin a rawn thawn theih dan tur bank account te pawh kan nei ve a, chung te pawh chu kan rawn tar lang ang a. Tiang chuanin tunah hian i a tawp nan tak taka kan sawi duh chu a tira aw tin aw Rajya Sabha kan MP Pu Lalhmingliana pawh in min pui tawh bawk a ni a, tiang chuanin ih tin ih a sum lamah chuan thaw tam lo mah se khi Khampat Bungpui bula kan lungphun vel te pawh khi leh kan kut te pawh khi Kawl rama kan milian te Chief Minister leh Chin Affairs Minister ten min hawn sak a min nem ngheh sak a ni. Chutianga a ruk a ti mai mai kan ni lova, Kawl ram Burma rama khilai biala milian ber te sorkar milian ber te min hriatpui a, kut te pawh hmang kan lo ni bawk a. Tichuan tuna ka han sawi a tawpna berah chuanin a tira Pathianin vision min pek kha he kan pipu te hmun hlui ber hi chanchin tha hmanga lam let leh Han hauh let leh hi a ni a, khat atanga darhta hnam hrang hrang te kha tunah hianin Kristian vek kan lo ni ta mai a, Kristian hnam, Kristian tribes kan lo ni vek a, chuvangin khi mi khi Pathianin, van Pathianin a tir a, hnam a chhiar tham loh kan nih lai min lo chhinchhiahna a ni a, chuvangin ram hrang hrangah pawh awm mai la, khang darh ho te kha Kristian kan ni vek a ni. Kan chhe vela hnam dang te chuan Kristian ve lem lo. Keini Kristiana kan lo nihna chhan pawh hi Pathianin a tir atangin min lo chhinchhiah a, chuvain he Bungpui humhalhna hmang hian kan ram kan la let leh a ni. Thlarau lam leh taksa lam tak pawhin ram kan la let leh a ni a, chu hnaah chuan, chu hna thianghlimah chuan kan zavaiin kan tel a ni a, a hmun pawh khi hmannia Pathian zarah ka han puan ve angin hmun thianghlim Pathian Ina min lo humhalh sak avanga lawm thusawina tur te, hmun thianghlim, mi mang ang te tawngtaina hmun, hmun fianrial atan kan hlan thianghlim a ni. Lalpan heng kan hmalakna zawng zawng hi mal min sawmsak rawh se. Amen. A lawmawm hle mai, ropui lutuk e. I Khampat Bungpui humhalhtute hmalakna kan ngaithla a, a lawmawm hle mai a, harsatna chi hrang hrang karah I rinawm takin, i taima takin, inpe takin hma an la a, i tuilianin a rawn lak chhiat maina tur an humhalh hmasa ber a, chumi hnuah a hmun hmaah i a hungna te leh a bul vel zawng zawng tifaiin leh chawlh buk maw ni kha, chawlh buk an ti a mi te pawh an sa a, tichuanin an hma. Aw chu tui chhun chhuah leh inthiarna te pawh aw gate te tih ang khanin thir aw thir gate tha deuh pu pu Tanpuia'n a thawh a tiang chuanin ih kan sawi seng lo vanga chip chiarin ih kan ngaihthlak ta ang khanin hmalakna zawng zawng khi a ropui hle mai a a thlamuan thlak a tunah chuanin kan Bungpui hi a him ta a ni ih sorkar hriatpuiin legally in. kan humhalh a, kan chawi mawi a, kan hlut ta a ni. Chung lan chhuahna atan chuan Bungpui kut te pawh kan hmang ta a ni a, ropui takin kan hruaitute leh hmalatute ih thawhrimna leh inpekna avangin ih lawmthu kan sawi a ni an chungah. Tiang chuan an hmathlir te pawh kha kan ngaihthlak tak ang khan ih a hmun hma te pawh a bul vel ami ram lei belh zel a tih zauh zel te leh ih a bulah thingkung Thlina leh khang ina rawn tih chhiat lohna atan lo puitu tur thingkung phun belh a hual velah tih te leh tunah khianin bungpui tiak te pawh a hnuai a bul velah khianin pathum pali lai ih an phun nung tawh a, chutiang chuanin ro hlu tak mai an humhalh a ih aw nghet takin an hung a ni. Tunah khianin ih ni e a hung dan turah ih an hmachhawpah chuanin pawisa pawh tam tak a le ngai a kan ngaihthlak ta ang khan tiang khanin an hmalakna zawng zawng a bul velah park leh picnic spot ang chi te thlengin an ngaihtuahna leh an hmathlirna a awm a. Tunah hianin keipawn ka ngaihtuahna atangin ka han thlir a. Ih, ka han thlir lawk thin a, chung zawng zawng, tuna han sawi tak zawng zawng, an hma thlir zawng zawng te kha a bul vela hmun nuama siam an han tum zawng, an han tum dan zawng zawng te kha thleng kim tawh angin ka han mitthla chhin thin a, a ropui ka tia, mawi pawh ka tia, chutih hunah chuanin hluttu pawh kan ngah leh zual anga tun aiin ih khual zin vak vel te pawn an rawn tlawh tam ang a. A bulah i ei in restaurant leh hotel te leh tiang khanin chi hrang hrang te pawh a awm hun te lo awm ang a, khang kha han han mithlain han thlir ta ila a nghahhlelh awm em em a ni. Chutiang hun chu a takin a thleng ngei ang tih pawh i kan beisei a ni. Awle tih zawng chu ni sela tuna kan Khampat Bungpui humhalhtu committee te kan kawmna chu thlirtu mipuite chungah in zavai chungah kan lawm e. Thlang an lo tlak dawn hian Phun Bungpui an phun a, Hrilhlawk thuro chhiahna Phun Bung za.